Thil mak leh danglam Episode ṭhi Tun ṭumah chuan Easter Island bihchianna kan nei dawn ang a, a hmain hemi chungchang hi kan lo hre tawh a ni maithei a, mahse chiang leh zuala i lo hriat theih nan i lo ngaithla nawn leh dawn a nia. Kum tam tak chhung chu Easter Island thliarkar hian mi tam tak thinlungah mak tihna in bu a khuar thuk viau awm e. He thliarkarah hian milim tam tak awmin engtia lo awm nge, tu siam nge tih te chu zawhna lian tak a lo ni tawh thin a. He thliarkar rual rem lo tak hmun tin maiah hian heng lungte hi engtin nge an dah theih tih te chu zawhna lian tham tak a lo ni tawh thin a ni. Scientist te leh archaeologist te chuan theihtawp chhuahin heng lungte hi an han zir chiang ta a, tichuan a tawpah chuan a chhanna hmu chhuak tain an inhria a ni. Easter Island-a mihring lo cheng hmasa te chanchin leh heng milim ker mak tak tak te chanchin zirchianna hi tun tumah chuan kan ngaithla ho dawn a ni. He thliarkar mak leh danglam tak mai hi extinct volcanic eruption tlang kang rem tawhina a siam niin Pacific tuipui chhim lama awm a ni. Kum 1722 April ninga khan Dutch explorer Jacob Roggeveen chuan David's Land a zawnna lamah he thliarkar hi hmu chhuakin he thliarkar an thlen ni April ninga hi Easter Sunday a lo ni chiah chiah bawk nen he thliarkar an hmuh chhuah hriat reng nan Easter Island tia vuah a ni a. Tun thleng hian Easter Island tiin a hming a lo pu hlen ta a ni. Jacob Roggeveen leh a thianten he thliarkar an thlen hian he thliarkara chengte hi mi 2000 atanga 3000 vel nia hriat an ni. Jacob Roggeveen leh a pawlten he thliarkar an tlawh hma hian tuten nge tlawh tawh tih chu hriat a ni lo a, mahse Europe atang chuan anmahni hi a hmasa ber anga ngaih an ni. Kum 1988 khan Chile sorkar chuan a ram peng pakhatah rin lutin kum 1965 khan Chile sorkar Governor pakhat kaihhruaina hnuaiah awmin Chilean full citizenship anga pawm an lo ni ta a ni. Tun dinhmunah hian he thliarkara chengte hian tourism chu an sum lak luhna ber pakhat a ni. Kum 2017 census-ah khan mihring he thliarkara cheng hi mi 7750 niin heng zinga za zela 60, 60%, chu Rapa Nui hnam la kal zel te an ni. He thliarkar hi khawmualpui atangin a hla em em mai a, hmun fianrial ber pawl anga ngaih a ni. A ram hnaih ber Pitcairn Island pawh mel 1200 laia hla niin he ram neitu Chile atang pawn mel 2300 teh meuha hla a ni. Chile capital Santiago atanga thlawhna a kal vang vang pawhin darkar nga lai thang a ngai a ni. He thliarkar zau zawng hi square mile 63 chawa zau niin thliarkarah hian milim 887 teh meuh mai a awm a ni. He thliarkara chengte hi Rapa Nui tia koh an ni a, a mi chengte hming vek hian Rapa Nui thliarkar tia koh a ni bawk a ni. He thliarkara milim lian tak tak te chu Moai tia koh an ni a. Heng milim lian tak tak mai te hi kum 1290 CE atanga kum 1100 CE inkar vela ker nia hriat an ni. Heng milim 887 zinga 834 te chu volcanic ash, tlangkang vap, tuff an ti atanga siam niin 70 dangte chu scoria, tlema lungno zawka siam ni lehin 22 dangte chu trachyte-a siam an ni leh a, a bak zawng 13 te chu basalt hmanga siam an ni. A tlangpuiin heng lungte hi feet 13 a sang leh ton 12 leh chanve vela rit a ni tlangpui a ni. A tir chuan heng milim te hi lu chauh niin mi tam tak chuan kan ngai awm e. Mahse, mak tak maiin Heng milimah te hian taksa nei an lo awm tlat mai a ni. He thil hi May 2020 kuma a hnuai lam leia inphum an hai tuma an hmuh chhuah chauh kha a ni nghe nghe a ni. Heng taksa ho hi lei hnuaiah chuan a lo inphum reng hi a lo ni a. Heng milim te hi an lianin an rit em em mai a, a lian ber Paro an tih phei hi chu fit 33 a sang leh ton 90 zeta rit a ni. Mahse, heng lei hnuaia inphum te hi han lai chhuak vek se chu nasa takin he tehkawng hi a danglam thei dawn a ni. Scientist te chhut dan chuan leia inphum te hi chhut tel ta vek ila Feet 70 a sang a ni thei dawn niin an sawi a ni. A rih zawng pawh hi ton 90 atangin ton 297 teh meuha rit a ni phak dawn niin an sawi bawk a ni. A lang thei, milim lu ringawt pawh hi hmun riat a thena hmun thum lai a ni phak a ni. Heng milim ker 887 zinga group pakhat tih lo zawng chuan khawmual lam chu an hawi vek mai a, a bak group pakhat chuan tuipui lam an thlir ve thung a ni. Heng Moai lim tam zawkin chhung lam an hawi chhan archaeologist ten an rin dan chuan anmahni bak he khawvelah hian midang an awm ve in an ring lova, hei vang hian Buaina leh harsatna a lo thleng a nih pawhin chhung lam atanga lo chhuak turah an ngai a ni. Hengte avang hian anmahni veng turin chhung lam zawng an hawitir niin an ngai a ni. A bak pasarih zawng chuan pawn lam tuipui lam an thlir thung a. Heng lung pasarih tuipui lam hawite hian tuipuia an vah chhuahna lamah an veng dawn niin an ngai a ni. Heng lung pasarih te hi hmun pawimawh bik Ahu Akivi hmuna awm an ni nghe nghe a ni. He thlir karah hian milim danglam bik tak pakhat awmin chu lim chu ṭhingṭhiin a hming lemah Tukuturi tia vuah a ni. He lim hi milim dang ang lo takin ṭhingṭhiin chunglam a thlir a. Ka be hmul nei ngei ni pawhin a lang nghe nghe a ni. He lim hi a pian a danglam mai ni lovin a siamna lung pawh a danglam bik nghe nghe a ni. Puna Pua lung atanga ker a ni. Archaeologist leh scientist te chuan Tukuturi-ah hian zawhna tam tak an nei a, engvanga pakhat chiah siam nge tih te, a siamna lung hi engvanga danglam bik nge tih te, Engvanga amah chiah ṭhingṭhia siam nge tih te hi zawhna tun thlenga a chhanna an la hriat theih si loh chu a ni. Archaeologist ho te chuan Tukuturi hi Moai ho an siam zinga a nuhnung ber niin an ngai nghe nghe a ni. Mi tam tak zawhna chu hei hi a ni, hmun khata chher an ni em tih te, Engtin nge heng lungrit lutuk te hi he thliar kar hmun tin maiah hian an dah theih tih te hi zawhna lian tham tak chu a ni. Europe ram atanga kum 1922 a he thliar kar an thlen hlim khan mi 3000 er awr chauh awmin engtin nge heng mi heti zah lekin He thliar kar hmun tin maiah heng lung rit lutuk hi an dah theih tih hi ngaihtuahna a ti thui hle a ni. Thenkhat vansanga nunna awm ringtu tam tak chuan alien ho siam leh dah a nih an ring a ni. Mahse heng milim lian tak tak te hi Rapa Nui hnamin an siam niin Heng milim lian tak tak te hi Easter Island hmar lam extinct volcano quarry hmuna ker leh siam te an ni. Heng Moai an dahsawn dan hi an zirchian hma leh an zirchian hnuah pawh mi mak tih a la hlawh em em mai bawk a ni. Heng milim lian tak tak te an dahsawn dan hi researcher te lu ti heitu ber ni mahsela, A ti phurtu ber pakhat a ni ve tho bawk a ni. Kum 1980 chhoh khan researcher thenkhat chuan a hun laia an hmanraw hman ang deuh chiah hmanga Moai lim ker chu an han tum a, mahse thil awl ai tak a lo ni hauh lo mai. An beidawng deuh titih ta mai a. Heng milim ker tur hian Rapa Nui hnamte hian pakhat ker tur ringawt pawhin kum hnih chhung deuh thaw an hmang niin archaeologist te chuan an ngai a ni. Archaeologist ten hun eng emaw chen an beih hnuah chuan kum 2011 khan Terry Hunt, University of Hawaii te, Carl Lipps, California State University, Long Beach te leh National Geographic Channel tangkawp te chuan Mi 18 chauh hmangin he lim ang thei ang bera siam replica chu an cheih kual thei a, hei hi a hun laia an kaltir dan pawh niin a lang a ni. Scientist te ngaihdan chuan Rapa Nui hnam te hian heng milim te hi hruia hlingin ran kan kai ang mai hian an duh duhnaah an kai kual ta niin an ngai a ni. Rapa Nui hmanlai thawnthu ah pawh an pi leh pu ten heng Moai milim te hi magic power hmangin an duh duhna hmunah an dah thin tih an lo sawi tawh bawk a. Tuna scientist tena lung an kaltir dan nen hian a in ang hle nia ngaih a ni a. Hmanlai mite khan magic ni lovin thiamna sang tak hmangin an lo kaltir zawk niin a lang. Thil mak tak mai pakhat chu Scientist ten heng lung hi an tih chet vel dan chu hre chhuak mah se, engtin nge heng lung lian tak tak mai te hi kaltir thei tura thiamna, engineering, an nei tih hi zawhna chu a la ni ta tho tho a ni. Europe ram atanga an tlawh pawh hma khan anmahni maia awm an ni si a, khawi atangin nge he thiamna sang lutuk hi an neih tih chu zawhna lian tham tak a la tling a ni. Thenkhat ngaihdan chuan anmahni siam leh dah kual ni mah se la, he engineering sang lutuk hi alien kan tih tena an pek a nih an la ring tho tho a ni. Easter Island-a cheng mihringte hian khawvel hmun danga an hman ni lo, hawrawp danglam tak mai an nei a, a hmingah Rongo Rongo tia vuah a ni. He thu ziahna wooden tablet hi lei hnuai atanga chharh chhuah niin, He hawrawp hi tun thleng hian an hnam zinga he hawrawp chhiar thiam an lo awm tawh lo bawk nen a awmzia hi hriat a la ni lo a ni. Archaeologist te rin dan chuan he island-a chengte heyday an hun tawn san ber lai chuan mihring cheng hi mi singkhat 7500 vel niin an ngai a ni. He thliarkar Europe ramin an rawn hmuh chhuah atang khan Lung alh thei kura thawk turin Peru sorkar chuan he thliarkara mite hi a lo man chiam tawh a. Chutah Europe hoin hri an rawn ken tel smallpox avang chuan mi tam tak an boral bawk a ni. Kum 1922 he thliarkar an hmuh chhuah atanga kum 155 naah meuh chuan mi 111 chiah an lo cheng tawh a ni. Tuna Rapa Nui hnam la awm mek te hi chuan Hmanlai an thiamna te leh an finna te kha an hre phak tawh lo a ni. Heng thil chi hrang hrang avang hian Rapa Nui hnam ropui tak mai, khawvel mite tana thil hlu tak min hnutchhiahtute chu chim ralin an lo awm ta a ni.